Awm zawng zawng te leh khualbu atanga lo kal zawng zawng te haw rungpui chibai ka buk cheu a, hei keipawh ka lawm em em a, khuallian te kan han nia lawm thusawina kha chairman kha kan pe ve teh ang nghal a na. Sawi tawh ang khanin a ropui ka ti a, hemi kan khua keimahni Dampui ang tiat khua Mamit leh a chheh velah hian kan tiatpui zingah hian Khualungpui buatsaih thei hmasa ber pawh kan niin ka hria, chuvang chuanin a inchhuah ang em em a ni. Thupuiah khianin inpumkhatna kan nei a, amaherawhchu inpumkhatna kha a rawn sawi tur an awm avangin khuallian te kha chuanin zalenna deuh kha kan nei thin a, duh duh lam hawi kha kan sawi thei deuh a, inpumkhat dan chu a tam lutuk a, sawi tur a tam lutuk a, kan sawi seng lo va, a thawk a thawh chilh te ngei ngei pawh kan hre seng lo a ni. Chuti khawp chuan sawi tur a tam a, zir tur a tam a, amaherawhchu chung zingah chuan ih a nawlpuiin a kan hriat atana ka duh em em sawlaiah Mavita Chief Judicial Magistrate a kan lo thut ve na laiah inhriat atana duh deuh deuh mai tangkai tur bik Tih hi ka nei ve a ni. Keini he chu kan kalna piangah dan lam te kan lo zirtir thin bawk nen ih inhriat atana ka it deuh deuh mai hi he hawn rungpui pual hian ih dan lampang atan han in present a thil tha deuh deuh in tana tha deuh deuh han inzirtir point thum vel lek han zirtir duh cheu hi ka nei a ni. Ka sawi rei lo ang. India ramah chuan tunge lal ber ti ila President emaw Prime Minister emaw in ti mai thei a ni. Dampuiah tunge lal ber ti ila VCP in ti mai thei a ni. Amaherawh chu India ramah leh Dampuiah hian dan a lal ber a ni. Chuvang chuanin dan hriat hi mitin mawhphurhna a ni. India ramah chuan dan a lal ber a, Dampuiah pawh hian dan a lal ber a ni. Chuvang chuanin dan hnuaiah hianin kan nihna leh kan chanvo te enge kan lo tih theih reng si, kan lo tih loh te awm thei ta a ni. Chuta ka sawi duh em em mai a chu The Mizoram Victims of Crime Compensation Scheme 2011 hi awm a ni. Chu chuan enge sawi chu chu kan zavai atana Ka inhriat a ka duh em em a ni. Tual thahna a lo awm a, pawngsual a lo awm a, pawikhawihna avangin mi kut kan lo tuar a, kan beng, kan mit, kan hnar, kan kut ke te hliamin a lo awm ta a, a lo pangngai thei tawh lo va ni. Khatiang zawng zawngah khan tun hma chuan FIR kan theh lut a, pawikhawihtu kha court in a hrem a, zel a tan tir mai thin a ni. A tuartu tan khan engmah awm ngai lo a ni. A dik chiah sawi chuan tual an lo that a, tual thahna tuartu chhungkua kan lo nia, pawngsual a lo thleng a, a tuartu chhungkua kan lo ni a. A pawngsualtu leh tual thattu kha court khan eng ang anga na pawn hreng mah se, keini tan chuan damna tak tak kha awm tawh lo a ni. Engmah a tuartu tan kha chuan hlawkna awm chuang lo a, a pawikhawihtu kha zel a tang a ni mai a ni. Chu ang zawng zawng chu India ram hian Tha ti mai lovin CRPC ah te pawh a rawn dah ta a, The Mizoram Victims of Crime Compensation Scheme 2011 a rawn duan ah chuan pawi khawihna a lo awmin nangni a tuartute khan District Legal Services Authority court ah lo kal ula zangna dawmna chhawmdawlna kan pe thei cheu a ni tih hi hriat ka duh a ni. Chumi awmzia ah chuan tual thahna tuartu i lo nih chuan inchhungkua mi pa ber emaw kha tual thahna tuartu nih chuan District Legal Services Authority, DLSA, kan ti mai a, court ti mai ang, court ah lo kal ula zang a dawmna rawn dil rawh kan ti thei a ni. Pawngsual ram tak tak kan lo tawk ta, kan tuar thawn ringawt tur a ni lo, in lo kal anga zang a dawmna kan pe thei a ni, tuar thawn ringawt lo khan. Nachina ka sawi ang zawng zawng te pawh kha. Chuvang chuan tuna ka sawi hi thu mai a sawi ka ni lo va, 2013 Kolasib vel a ka awm lai khan hetiang pawikhawihna pawngsual tawktute leh pawikhawihna hrang hrang tuartute khan enge compensation hi victim compensation hi an rawn dil a, 2013 khan kan inpe daih tawh. Saiha ah min post leh a, Saiha ka va awm chhung khan Case nga dilna panga a lo lut a, kan ngaihtuah a, nuai 18 kha mi panga tan a hrang hrang a amount taka chu inang lo e, kan pass sak a. hmu turin kan ti a, state ah kan thawn sak a, chu chu lo pawmin Saiha ka awm laia khatiang ih pawikhawihna avanga a mit lehlam chhia te, kum naupang te pawngsual tawk te, Panga zingah pahnih kha chu ka la hre chiang Saiha ka awm lai ania. Khang mite pawh khan an rawn dil a, kan pass sak a, state sorkarah lehkha kan kal chho tir a, a pawisa lo thleng tawh a, tunkar hianin ka awm laia kan rel ania, ka awm lai khan pawisa lo thleng hman lo va, tunkar hian pawisa lo thleng tawh an sem dawn a ni. Chumi awmzia kan han sawi tum chu pawi khawihna lo thlen hian a tuartute hian kan tuar thlawn ringawt thei lo, kan tuar thlawn ringawt tur a ni lo. Pawi khawihtu zela dah ringawt a ni lo, keini a tuartute hian compensation kan dil thei a ni tih kha vawiinnia khaw mipuite ni hria ang u, kan tan a hlawk dawn tlat a ni. Chuvang chuanin he pawina hi inhriat ka duh a, tunah Mamita pawh 20 bawr vel dil sak mek kan nei a ni a district angin. Khangte kha pawisa pawh lo thleng leh turah kan ngai a, chungte chu inhriat ve hi ka duh a ni. Pawikhawihna lo thlenin a tuartute hian kan tuar thlawn mai lovin DLSA ah District Court ah va kal ila zangna dawmna hi kan lo la reng thei a ni tih kha inhriat atan kan duh ve em em a ni. Chuanin chu chu point number one a nih chu Victim Compensation Scheme pawikhawihna tuartutena ih Chhawmdawlna kan lo neih theih kha inhriat ngai ka ring lo a, kan lo neih thei reng a, tunah pawh hma lamah thil an par thu a, haw ring tui deuh chen a, in tana tha leh tur deuh kan sawi leh duh chu court ah reng reng chuanin in lo luh dawn chuanin court hi chi hnihin kan then a, civil court leh criminal court in pawi khawihna lo thlen chuan FIR in theih luh mai kha tawk a ni. FIR te in lo theh lut ta a, theh lut thei lo pawh ni ula telephonic information phone pawn ih va phone ula police lam khan FIR kha an lo register ngei ngei tur a ni. Nangmahni in kal thei lo nih pawn phone hmanga FIR theh luh hi a thiang a ni. Chuan nangmahni in va kal anga inziak thiam lo nih pawn police officer lo awm te khan an ziah sak tur cheu a ni. Chuanin criminal case ah chuanin FIR in han ziak nawk nawk a, lehkha puan phet in han puan thla nawk nawk a, FIR in han theh lut nawk nawk kha a tawp mai. Mahse civil case kan tih bik, in hmun lo ram inchuh te, ramria buaina te, pawisa inpuk tir pe leh duh si lo thin chhuah ngai ang chi te, fa inchuh ang chi te, a thiam lo zawk pawh zel tan thlir kher ngai lo. Civil case kan han tih ang bik, civil court a lo lut turah chuan Lehkha puanin han pawt thla nawk nawk a, buhfai dil nen han ziak ang nawk nawk kha kan pawm ve tlat lo a ni. In the matter of, in the court of Civil Judge Senior Division Mamit tih deuh thlap thlap a ngai ta a. Dik chiah sawi chuan civil case ah chuan court a lut tur pawhin ukil chauhin in rawn complaint tura ti mai a, in case rawn theh luh tura kha a ziak thiam tlat mai a ni. Chutiang chauh lo chu civil court chuan kan pawm tlat lo va, chuvang chuan in chak leh chak lo pawh kha a la chian hma ngawtin ukil in rawih nghal a ngai a, in ukil rawih te chauhin court a dilna ang chi kha an ziak thiam si a, chuvang chuan ukil ten court a thubuai an han theh luh sak cheu atangin fee an han la nghal ta ringawt a ni. Chak leh chak lo chu la na viau a ni. Amaherawhchu chu chu India ram court kalphung leh ukil kalphung a ni ta tlat mai a. Kan sawi awmzia chuan thubuai i theih lut duh a, i ram i thenawm pahin ram a rawn nek reng si a, i pawisa puk tirin a pe duh si lo che a, chutah tih ngaihna hre lovin court a i lut duh a, court a in luh duh pawh khanin ukil han rawih phawt kha ngai a chak leh chak lo pawh awm hma khan sum i sen nghal a ngai ta a ni. Chuvang chuanin keini ang thingtlangah chuan sum a lo harsa a, engtin nge court ah ka luh ang? Court ah chuanin ukil tel lovin a luh thei bawk si lo a, civil court ah chuan ka dilna hi lehkha puan phek ah ka va thinna hi va ziak ta ila court in an lo pawm si lo va, in lungawi thei si lo va, in han sawi thin a, an pe duh si lo chu a, ramri buai ah in han leng thin a, in ching fel thei si lo a, thenawm pan ka ram alawm a tia tawlh duh bik si lo, palai hial hmang ten va in han thin a, an pe duh chuang lo cheu a. Tiang khan ramri buaiah pawh palai te in han tir a, in inrem thei chuang lo va, inrem thei chuang lo chuan a tawpa in lo luhna tur chu court tho tho kha a ni ta a ni. Chuvang chuanin khalaiah khanin thu buai i lo nei ta, nuai mai puk tir khan a pe duh si lo che a, i thin mai kha court ah ngai ta a ni. Khalaiah khanin a puktu zawkina, a puk tirtu zawkina, nuai kha puk tirtu zawkina, nuai kha hmuh let nana ukil han Rawih rik vut a kha in pawisa ka inseng nghal dawn ka ti kha chak leh chak loh pawh a la hriat miah hma in thubuai theih luh nan pawh ukil ah sing hnih sing khat te in pek a lo ngai ta. Chuvang chuanin mi harsa zawk te harsat leh zualna chu ukil fee hi lo ni ta a ni. Amaherawhchu vawiina kan za vai atana ka hrilh in tana tha in hriat atana tha Thawhrunpui puala kan present leh duh cheu chu thubuai hla buai i lo nei a, kal ngaihna hre lova i lo indawm kun reng a nih chuan District Legal Services Authority, District Court ah lo kal la, khatiang zawng zawng tan khan ukil rawihna nei lo tan khan a thlawnin ukil kan lo pe leh ta vek thei a nih chu. Chu chu in la hriat ngai ka ring lova pawhin ni tan hlawkna a in lo chan leh ka duh point number chu ni. Thubuai hla buai neiin ukil sum tam tak sen a rawih a ngai a, a rawih tur pawh a ni. Amaherawh chu thubuai kan lo nei a, court kan lut ve tawh ukil rawihna kan lo neih loh chuan Ka in lo indawm kunna, in thiam thil zawk ngei ngei ah court luah lo ngai ta si a, ukil rawihna in nei si lo a in lut ngam lo kha rilru lo hah tawh lo tur a nih chu, court in a thlawn in ukil kha kan lo pe vek thei a nih chu aw, in lo kal ang. Chu chu in hriat ngai lo ukil rawihna vawiin chu sum sef lampang deuh char char kan sawi dawn a nih chu, sum hi ni ber lo e tih mai la pahnihna chu ni bik lo e tih ang deuh khan. Tih a pathumna ah chuan thurochhiah siam kan sawi leh lawk teh ang. Thurochhiah siam hi court ah a rawn kal thin a, thurochhiah siam kha nem hmeh probate a ngai thin a ni. Thurochhiah reng reng chu probate a ngai a, court in a lo nem ve ngai thin a, an lo kal thin a mahse thurochhiah hi a buai duh viau mai a. Chu chu thurochhiah kan siam dan dik loh vang a ni. Thurochhiah siam dan kan zir leh lawk anga a tawp nan. Thurochhiah siam dawn reng reng chuanin kha kan thurochhiah siamna tura thil a kha kan hmingin awm rawh se. Entir nan pa ber a lo thi ta LSC. A thih hmain pa berin a LSC kha thurochhiah hmangin a fate zingah a thu mawni ber a pe ta a ni. A dik thlap a ni. Mahse, pa ber a lo thi a, LSC kha pa ber hmingin a la awm a, danah chuan nu ber ta nghal mai tur chu a ang a ni. Mahse, pa ber a lo thih hnu khan nu ber hminga dah a nih si loh khan nu berin a kha LSC a thurochhiah an siam hman ve ngawt tak a, a dik chiah sawi chuan dan mitah a neitu ni miah loin thurochhiah siam ve ringawt a ni. A chhan chu pa ber hming khan a lo register tlat a ni. Chuvang chuan duhthusam ah chuan motor pawh ni se, ram pawh ni se, in hmun pawh ni se, thurochhiah siamtu tur hming khan awm se duhthusam a ni. Chuan thurochhiah siam reng rengin kan tihsual fo thin a awm. Chutah chuan thurochhiah siamtu in an siam a, a duh ang takin an ziak a. Witness a a duh te kha a va sign kual tir ta an inah khan. Kha kha thurochhiah siam dan tur a ni lo a ni. Court ah a lo kal a, a buai a inchuh an awm chuan a tla duh. Thurochhiah kha thu tling lo ah a tang duh. Thurochhiah siam dan dik lo a siam vang a ni. Thurochhiah siam dawn reng reng chuan thurochhiah siamtu in a ko vang a thuhretu tur te an hmuh lai thuhretu te awm lai ngeiin thuhretu kha Tih pahnih an hmang thin a, keini ah court lam chuan pathum hi kan han duh deuh thin a, a chhan chu lo in draw palh thei nia thuhretu kha, one one pawh khan an awm thei tlat mai a thuhretu kha, chuvang chuan majority awm theih nan khan thuhretu te hi number kawp kim lo ni thei se te hi kan ti deuh mai mai thin a, two one tal khan a chak ve thei a maw? Thuhretute kha uan uan an nih tlat chuan pakhatin a siam lai ka awm alawm te a, kha kha a lem a ni a tih leh tlat si chuan witness kha a lo hostile thei a ni, a lo rinawm lo thei tlat mai a. Chuvang chuanin thuhretute hi number pawh kim lo hi ni se tha viau a ni. Umm chutah thurochhiah siam dan turah chuan a siamtu tur khan a ziak anga a ziah lai ngeiin witness a thuhretu tan a duhte kha an awm ve anga an lo hmu ve nghal tur a ni. Chuanin a ziak malh malh anga, a ziak malh malh anga thurochhiah siamtu chuan a hming a sign anga, thuhretute khan chawp leh chilhin kha room ah kha pindanah khan an lo awm ve vek anga an sign ve nghal thlap tur a ni, a rual a tih vek tur a ni thurochhiah siam te hi. Chuanin a a siamtu tur kha a lo upa tawh a, a ziak thei tawh lo nih pawn a lo ziah sak ang. Khan upa hman lo a fuh tlangpui a rinawm e tih vangin kohhran upa a nih vang kher khan kum 80 te kha in va hmang ta a ni. Nakinah a lo buai tak tak, court in lo hmuh a lo tul tak tak kum li kum nga hnu khan upa chu lo thi hma duh. Thuhretu tur a lo thi daih zel a buaithlak a ni. Thuhretu tur ber i thuhretu ber a thih chuan court a i chak lo chance khat a tam em em a ni. Chuvang chuan thuhretute an pawimawh lutuk a, an rinawm tho chuan dan na ranin. Kum naupang deuh la dam rei tur a ngaih, keini aia la dam rei tur a ngaih, court case pawh lo awm thut thei pawh ni se chutiang a lo awm hun pawha la dam ngei tur a ngaih kum naupang lam witness a hman te hi a fuh fo mai. Eng thil engkimah thu rochiah pawh thu rochiah loah pawh kan agreement inremna a reng reng. A chhan chu. A tih kha ka sawi tawh khan thupui rawn sawitu tur a awm tho a, a hminga khuallian ni takah chuan khuallian chuan zalenna an nei thinin kan hre deuh bawk a, ka vei em em mai leh kan hnathawhna lampang in tana tha tur hlir si a, ka hriat point tam tak zingah pathum chauh kha ka rawn thlang ve a ni. Hei vawiin nia a lo awm em em a, zaithiam te an rawn zai dawn a, chungte pawh chu zai ngaihthlak A chak awm tawh si a, ka thusawi ka ti tawp dawn tawh mai anga hei Pi Zomuanpui te sih thil tel lo kal vang vang a, Mizo icon hmasa ber kha khatih lai kha chuanin MA vel a mawn leh aw kan la zir a, khatih lai khanin Pi an la ni lo a, ka lo ral tan ve ber mai leh nghal a Mizo Muanpui tih kha ka lo ral tan a, tiang khan unau te khan tan kha kan han insem a. Chu ngei mai te pawh vawi lian lai khan a zai te pawh an ngaithla ve thei dawn a, kan la teh deuh a khang lai kha chuanin chung te chu ngaihthlak a chak awm tawh em mai tih zawk kha ni rawh se vawiin nia min zavai chungah lo thu ka sawi nawn leh e.